ole vein ni tan chon kan zir ho tur chu goldfish breeding ani dona hetlaya mi kan khoisa tang hian in a breeding pair kan zonga nule pa chuan an right hei to em an tui thei to em ti te anin thla pung thei to em ti kan langa chunga chuan a tha kan thlanga chu kan breed dona ni ole ta hian a breed na tur teng lian ve tok tak kha kan da anga chuanin anu kan thlan anu le pa kan thlan kha kan da lu to don ani chuanin hetlai hian mop lem kan siama a breeding na tur hetlai hi bora hruin kan siam chopa mi kan clear sina chu atui a be theina turin atui a bana chu mi a be theina tur chuan kan te ta chuna betanga apa hian in fertilize tur ani chuan heta mi hi apa ania alian deuh zoka chuan hnung mi so anu mi a raya an mature ve to hem te kan choose per te chun ni kan thlan bek te chun ni tin goldfish te hi an breeding season hi tunang hun fur hun lai hi ni zuna tanga july in karle classic lai December le January in karvela hin an breeding season o ma mi hun chuin thla pun hun ani sangha dang te po hi ani tlang pui ani chuan ro sur anga tui aron phu ser hianin an breeding kha a success big ni ten kan ria kan han ti chin vezel don ani chuna nu le pa clear shandan uluk deuh zokin kan en lenga hey avar hi nu nia anu khu chu pum bik ta a eng khu chu a zen bik deuh ru chu adul hu en la ase shit thim hara en chia en ngun ve deuh la shit ngun ve deuh ngai overin chuanin tui hi tlem hi ka pai chu hi mani khang ka tilang lawa hi sangha breed don chuanin goldfish ang chi achuna poimo a ai hemia hian an tuya hemi hi atui ni tui be to tui om trao maya chuwang chuan atui to wangin hi an mani hi kan la chunga chan chu an no hian ei ve thin ani chan chu atui hian ei zau thina chuwang chuan an mani tak hi lak chua mundanga da a chuan nili hnu vela hemi hi a keu lo kan en don ani chu nakina kan lo tilang le selanga mi tui ka pai thena chuan tui hi ka thak anga tem an lut to ema wang hianin chuanin hi kan siam re manga voina an sakha pa hi kan la chuak anga chuanin hetiang kan da to panga reason te kan penga chuan kan siam rem don ani we can let's walk down ani yan come on savage so nga we hi malan har deuh na to na we hin to na to ba Cut like a. Hey, come to Parapan. Cool. Man let you know. Man tàu đó nè. Sao hindi ka help mo yun? Oh, katulad dito ba? Ay, kan nag-swap mo dun. Manahar daw niya na. Hindi, ano doktor? Kailan mo ngayon? Kaya ka takakita ka. Diyan kan latsuk ka nga. Moya. Ako rin makanda doon eh. Okay, tiyanin. Niliknuwa. Kan ina nga. Alaw keo to ha. Kan keo no to hi aeration. Sponge filter kan mga. Chuan hemi hi kan zara asan chuni salutukin na tui em launan khan alum lutuk over lautur khan kan te chuanin ruwa sur tui aliam launan khanin achung claim kan da bokani chutiang chuan kan ti sanghanau te hi hmu thei ngemo sanghanau te hi
Ồ, anh ông về đến đấy cơ. Không thấy cái một sự là phó. Liệu được mày. Zoom được nghe chắc em đèn rằng khóc mày chuẩn không chắc là có hình nồng trâu à Em là Haraจะเป็นลูกเดียงไงดงพวกนี้คานินจะกันเปียที่จะมีกันซาร์เลยนะกันซาร์เฮียเลยนะที่ส่วนนี้มิสลตุตุเดินนั่งขันเดรอสูแล้วกันจนนักกินอ่ะแค่มันเล่นเดียวอ่ะให้กันสวกชัวกันอ่ะเต็งดังอ่ะฉันจวนตำลุตุกอาวางินเต็งดังอ่ะสวกตัวนี้